And thou Bethlehem in the land of Judah art not the least among the princes of Judah for out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel. May God bless you. Amen. Nang, Bethlehem, Judai rama mi, Judai khawpuite zinga i te ber tawp lo, i chhung atangin awptu a lo chhuak dawn si a, ka mi Israel hote vengtu tur chu tih hi an ti a. Isua chu min awptu leh vengtu a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.